result winner puang tur khan kan tin ka sia ang chu kan ti va tanga comments te kha kalau off sia in ngei te thalawang ti ka hlawa a chan chu list tur atam to lu tu ka zali chuang ania ba ka pakhat po list mai lawa fel fai de list kha kan du ve sia mo chuwangin list tur atam lu tu kha chuanin kan boy ve deuh nen hun in pek tam lu tu ka ngai do sia tekina tan comments te po 1k te lo ne phei chuanin a boy thak to na chung te wang ania mo comments kha ka close giveaway shim kha result kan ti don lo ti na ni lawa kha kha ngai thatakin lo om ula ki kha ka soi do ni chu tu na winner kan puang don lawa winner hi tun kar kan ti in ka sha chu wangin kan ron ing lawanga voina Facebook lama abang hau kan ron tianga chon IG lam hi tungkar han tia hei thotan anita vo in lam ni thum no ni khat nu ve lai mo kan lo ti nga a chan chu giveaway kan ti shim hianin zia chwa tur hi tam ve thina mo kha wang khanin fair le fel fai deuh pakhat po list mai lawa khatia list du thin kan ni wang khanin hun in pe ka ngai ve ni chu a chan chu hei kan all big lawa kai ni po na nen kan ya mani na athok tu te pon min pui thawa kai ni lam kai ma pon ni se thil fak te thil vil te ti tu ngeu ka nei thina wang hianin wai ve thin lu tuka khangte wangin hun hi ken pe hon thin lawa ka soi to kha alo in pending deuh engenga moni ni khatte lo om pal pon khang khame lo she thiam zel una kina giveaway te kan ti huna mo tun hi voi khat kan ti ni chawani ta ni kina kanla tile zel do na kan dam chuan pathian in rem te ti chuan mo chuwangin tun hi abul chen na chawani kan lim tlang karinga san chu kan followers te kan thil te in lo lai mi lo support IG lam hi bungwa vel kan thil zor vel hi kan active lo li tuka chan chu Facebook lama nen na ma anga ingtinge kan ti ang chungte wanga englo kan nya mo ta hian recharge thayem heta kalo ti mai ang chungte wanga nya mo ke ma po hun ken pe englo IG te po ni se kalo thil zong ka post screen lo na chan te po nia chu kan rot soi ve lo kan ni chu thile ka post khat ve to ka tun nai phei chu turo hei feedback te product shim he ron feedback ne na ron post zung hi ka do thena perfume te po chang kang tak kan nei indu zong he chu kan nei nga ase Facebook lam te kham te kha vil thata nga ya customer te care ve ngai ve thina ba ka ama anga na tu to ka han thua taksa lam le engma mani point enkol man lawa han chu cha ka ti cha lawa ta tul te ron ti kha ka tu thina tun hai chu mo mi lo sha thiam ula IG lam kan re de te ni kon chuanin kha giveaway te poni se kan ron ti nga tungkara kan ti khamo tungkara kan ti milo ngak ula pending hunte alo ompal pun chinchang kan in shil ze lang ka ti kha chu winner te kan ron puang nai do na